Hi, Sarakani. Nawa bula ka tudan ka shil nuwa min nar nu jang ka chuan engkim hi a bual thlak vekani. Min du tia soina pokala reisi lava intini min nar thei ka ti ni. Tu wang chuan mak ka tiru tu ka ni. Zongzong in sorbin ka dua chuan ben ne chuan kanin kom nge le chena chuan min lam nge reng ti ka hre chua ka. In ka chua san nu chuan thil ho chu ka ngai to chianga. Graduation hun live ka chuan amala ka career report dan engma kala hre thiam lawa. Na chuan ka thinlung chu amana kol lo ti ka sha ben abula ni. Bena sensitive zia chu ka sha chuan ke ma jong ka mina ru ti net ka du lawani wang chuan ke man ti the chun ka nei ni mei che thar mu ti rani fel deu le nui za khak deu cleary chung chang ani ka soi fam kim ani ringot man na kalte to chuan an pan hi in bowling a chuan ka som ta a an pan hi chawanin bia ka ani sha chang nan ke chu ka kal thlai ta dewa len chu thoka ang a chan chu ka wakal khan an pan hi in soda lo in nuam ti em em an lawin bewak wak ni bula ka wakal khan cleary hlir ani chong chin ti chu ka lo sha an eng ma soi lovin amida po en chung lovin anui der ve me me mi thar mu chu maksak deu ti niang a tro chuan cleary chuan message tam tak miron thona chu message ho chu bena du zia le in kom ngei za chung chang ani a sha changa ama ma ngei na chon huna mo model hlek po ni mai the na chuan nawa boy na lampang min hnol nuwa na mu chu shom tak zet thei top chuan ama bula chet pa ngai chu katuma ni ma se ama ka mu hlek hian ka thinlung hi na ni mu lo sham sham katuma ma se eng tin tin mo kaling tok fu zel ani achang ka hola in chung khat chu ka kar thia phone puina deal turami ka call don tak chuan nawa kar ka bula ronding chu ka mu a kara lo lu ro ina ka shra yang che pan ti a bula kal chu maksaka ma se klai taka puina nga ka khata omrang ka dula wani chen tera chuan maksak deu hian re a chungoi rengin motor chu khal reng che chong luita a sara thilkleng wang khang ka ti palani ka ti pa tak je tina che ka du lawa ka atia wa engmai sei fiangai hleine mi pasal hwalinya chu wangin keima ka kalo mol me ni kha ti a maksak tak chona rele te thwa pa pum pa kom to na huna chu atot berang hian ka sha kein bula chuan kan to pa kanui luya kalome ti pa chuan kar chu ka chwa san se ka kalhan ma chuan nawa chuan ka kuta chuan ron man beta sira chu tiang lam ani lo tak tak chuan ati lai tak chuan kan hunga chang chuan ri ron sira enga tingi tlai em ma chuan hei tunge a ati a ben chuan kan project lampang soidun tura ke ina local tura ka somna kha ka thengel de aloni a ka changa ka bosanya kar chata wangin fel taki min puya ka ti a ben chuan onel omlo je thian o ka chian nui lo sham wang kalome I ho thei to ang ati a ma bula chamin potta de a nawa chu kamang chata a ben om dan chu makrawani angai chona polai thei hle sia ngatinge nawa chu nga swabi ki me ma mu to of em ma zana khai to tu cha swal tul tul ni rungot me kan ngei dan chu in kat thlat vekani plus the statue sa chuan creative deu le alternative deu ideas ta ka du che ben chuan chu ideas ho zu chu nar very old fashion wang chuan ka suggestion creative deu ho chu adu lo veka ka thu soi tu promin soi zo tir tumla sau hian rt ama aina chati chuang hleine idea ho wangin asang pha thein audience no pang tak tak ho po shra khom theini ka ti plaster rt mudan le nangma po in thak danglam vek to ni hi ati a ben chuan tinge chu tiang chuan ngei to theya chungchang chu shilfia ka tumta a pani project lo chuak thar tura chuan sachu ho chu mishing ang tak takin omang an chi thei bok don ti ka shila thuangai thlang nu chuan bena chuan buai mel tak khia oi chat na ni mei khaste chu sau khang ka costume an ha kha sculpture a chualang theyanga na zongjong a khu vek ani mei ati a shilfia ka tumpau le a thinri ma zual zel zoka min angkhum ta nge ya kha boss le kha company khana thlak danglam zo vek to che ni ka angkhum le enga tingei lulul ma ka ti a chuan ipuina ka moto pan ka shalawe ka project chu kemen ka ti meyang ati a enga he thil he ko oi thelawani thei top choin ka hna le he project khi ka khai khoma chu ba ka amai na lom ka puina deal chan na ka zawang chawin he project ka thopu hi ka duwa ma se tu na enge soita khi ole acha ni ka halu tuka chu wangin ama po ka angkhum thelawni kha wa chuan clearing en chang company project ka chuan ka thopui te charchara chu ba ka clearing min shil chu project in boina nei thute lampang boina ane ni a pang chuan project samnan chuan boina nei thute soya project samnan ka poisa ka thoweng ti khang ka lo tiam to box sia swala ni ka tia ma se ama boina ni to chuwang ama tingai chu bula to boka hun shom kara hian pui the ka beise khatam tak ha tak kan thon huwa chuan ni poi mo chu ron thlengta a collection kan release ni tu chu thlengta a project ka kan che chata wangin tun chum phei chu ma ai khan mi puyen tamzo
Klang point fashion enthusiasts le khochunga plaster ngei na mi hoten ni lights han off a spotlight ka statues how chu ketwa ka ankal ka mu chuan ka hlom em spotlight le chu korte ho chuan athi enga moi em ani he kan tan an hloklin na thada ka order po tam takaron lu ta clearing en chon kan hlim em a topa chang kan thorin na jong chuan ra a chhuata a to phuna chuan nawa chuan press le audience ho chulom tho shila chuan keima le clear chu stage a chan min kauta jong bula chuan chu collection design tu chu clear ni thu le chu jong le an che tura idea ni tu chu keima ni thu mi puite ho chu shil vekta a mi ho jong chuan makti in min ena tang takin min lom pui thu an soiboka ka fakna jong ka nei chuan khovel chunga ko mang me ti lai tak chuan journalist pakhat hian ka statue chungchanga zo na min zo tu aneya zo theng tin ka cha I plaster le idea ho jong hi ru ka ni thu ka donga chuan fin fiana po ka nei ani ti a chuan mi pui ho jong chu ka statue ang che blueprint chu hmu ta vek chuan he thu hi diglo min shil fia thengem atia nga engi min zo he ka statue le ka idea ho jong hi ke ma idea vekalo ho jong chuan chong chan ta a thawin an soidan phei chu ka oi theilo idea so hi chu tiang em dang dai ka ring lo reng ani chu ni chuan costume idea pa hi ru ka mi ni a antivela clear kha chu lawak wakin zona tam tak te min zot wak ka tel tu ka ni ti tur ka shela wani tak chuan tu emanin ka kota meron wan chu ka sha nawa ni a room kan chwa san chuan ka driver in a shrai huang che hei ka sam thatanga ni atia khongai takin min ring ro ka idea ve ka ni mi ta ka ruk sak lo reng ka ti a itilo ti ka sha lom hei tu ti nge ka jong chwang nge yang atia tu thu chu mai al ang me na dara tan ni tin an order an cancel thu course kan dong zia bok en chan chu project tan chang kan thokrim em tu na chuan engma lo me a chang ta vek si a chu aya cha chu he thu he ti chu dik ta kan hmu lo chuan keima le clear hi tu mai min thopui du to don lo ani company po chuan atwar na si em ani zom na te chu bawi poisa po chu kan nei tlem pha a chu wang chuan ka in thiam lo lu tu ka ni ka ti swal engma lowin mi na min mo pu na me po ni ma se engting nge ka blueprint ho kha in leak the ti ka shela wani group mi ho chawn an shasi a wer min phasan ti na niem o tile ka ngai to na sel tu ka ni nawa in helama hen thu thara nem ti ka she chak le tu ka ni chui wang chuan office lama chong ka kala akong ka khen ma chuan o hian ring hlel lu tuk su ati a nawa chuan shri chuan hei benati ani ti sha blueprint zong hi sara in ben hmu ni ati changa ma kan lak vet lo chuan kan company a anda kham zong kha an withdraw vek don ani pan chu ka khen tir theila bani ati a tuna ka thil ngai thlak che kha she thiam theila wala ani chan nge na min phasan chu na hle ni na tinge yani yang ma khan kan project chungchang hi ka shil to a ma se ka soi tlem ne antin ni a copy che siam the kan company bula coffee dora chuan min mutur chuan ka som ta nga la ena ron thleng ve le chuan in thiam lam hme ta khen rong kal thut ve le chu ta ka mel chung heng hei hi ti ni tak takem ti a soi fia ta veka ni ina boina ato lai chuan ashri chu ron kala ma a chuan bena apui do na ma se apui dan tur chu ka project ti chha chawin ani a poisa wang chaw ni lovin ke ma project a thak tak a soi dan chuan kha project kha ka career ta na chatlo thumi shile tumwang poni a ben chuan ka exhibition tan che ka ti hleine kha company kha kalsan tuin ka du che ni nawa kalsan la chuan bul kan chan thar liang atia I khan the ani lo ka art kal du na lampang zong le ka chian ni ma la career kal du na chu ke ma du khan na ni chuan kha thil khai ti tur ani lo reng career ti sevek le ngal chuan enga tan nge poisa klem te wang mo a chu tiang lampang ani lo sera chuan min wan ti ka blueprint khai dong ka ti a ben a chuan cleary puina changin chuan in thiam lam hmel tak chuan clearin ama la ka rir report na le arin na te chu mangchang ka yi buaina hen hnuk lut ve te boxia midoi zep takini clearin amai mangchang kai ti she chungpon nang mata na dir ter charania katia ti hmel tak hian chu adik tak mi enga ti ati pa chuan in thiam lam hmel takin ai takin ti topro keima wangina career pe chha ka dola bani atia ke chuan masika career ti che chu poi ti lo tro katia nang ma invest siam chamei ro katia ka kal san ta izan chuan kamu hil theila wani chung chuan tu na thil thleng cha chu ka ngai to ta a bena chu ka mi shat ang kha lo ni lo top me ya biak po ka be pe to la wani mi ti tu hi ashli ni ti ka shat phei chuan makati le zwa ru chu hnyam ve ka ni engma nei pu ka nei to lo ma ngai tak ka chana ka promising career po ka chana fen chin nge min phasan boka chu mu tirin ama tan pon ka ti bwal thak ve ka zan ha tak mut po mu tha theilo nu chuan jinga chuan ka har ti tur ka shani nawa office a chuan kal tlang ha li an lekha king chuan ka kalta a thil thleng nu khang company a khan na ka thok thei to khlot lawan
pal nu chuan ben le clear chuan ngai dam to sham ka bei sei bok chuan nawa bula chuan ka ti ve ka ni kha keima na ni bena kha ka blueprint mu ma mo pu su keima min mo puro ka ti a kho pa thin rim chung hian nga engting ngei ti thei zo o yam lo zo kin he company hi im mangai tan shal I phalamo ibula soidu po ka nei to law chuak nga ro atia lunga chem sham deuh deuh na ron vit angani min oi lawanga min kaltir phal lawang ti kha ka ring ve dewa e kalo dik lawani heta hian engma ti the ka nei to law iska chwasan chuan bangbula chuan ka dinga chuan ka chapta a engma ka ti thei to lawani chuwangin ka chap to pa impact tur chuan ka dokan lam ka panta a chumi zana chuan khoma ka mu chuan ka mu hil ta ngai wata tuk zinga chuan ka phone ring chuan min ti harta a ka thil mu chu ko oi thei lawani. Please subscribe, click the bell, like, share and comment.